Tian chulram fan episode ni na ka han ti thale hei thlam mual ka thleng thla a kan thlam te khu alung len thla kan chumo tonang chul an ni chho vel bor hi kan thlam hi chhon don lo mai la hlo tho lai bor vel kharil ruwa mi thla lo langa mo alung len thla kan ni chu chul an ni chho sim a hian lung len thak ve em a chul ram han fan ma ni te han fan phei chon mo so kan le lam te chu an in wat le vek to ni so kuma so thieng ti na satan tu maniang ni kan thlam chaka tang kan kal thla thlam kala thleng lawa lung len thak em mai kan thlam ve ai kim mai hi fai buk vek mai na thok tai ma lo ti na ni na thok tai ma huan ani vain chu an thur ra hi ka lo do na heng an thur ra ho hin mu thia ve mo sen tur ho hi heng hi ka lo do na hei ara na salu to ka chuan ka han lo wanga alian hi ka lo photanga I pui khat ka lo chana tok tu ra ngai photila ti chuan thama po hian ka chol lut lo mai anga tham thanga kan kal chang hei hun ma salama karon ti lan tak chuai lo par te po khan lo vul na samaya kum tluang par kum tluan na par te chuai lo par chuai le mai chin te tia helaya hian nakin mars thla loka lo vul le tur vau kung lian to ko ma hi nipuya chuan ke in phen na ber tur ani mo na kan han thok chawanga chung huna chu kan in phen na ber tur ani ti hian thingfung ma te hian lo lian to em a thlam thlanga khon an ra tran to te remin kan zu ve na nge tian kan kal thaje lang mani khan mai an chang chor zongin kan kala tel nga lian tok kan hua chumi tum chuan hei remi kal thla huan mong lama hian thingfung ma lo ra chiam me au teng tung me chuan hei chul an ang chein thlam thanga chuan heng te hi enge ni kha khu center tur te oma thei kan thingfung ma hi lo ra na sa em nge lo nei kuma kan phun tia du ang tok me an ra hi ui ve takani phun kuma tia han ra hok mai hi amak ve khop mai kan tia ni chu hi mai pol pakhat lo oma lo pol em me lo chuang nakina ti chuan hei huan mong lama khu in mu thiam angemaw bekang mun khu huan mong lama kan bekang komen hi hei bekang kan tua kan voi khat tu na nya bi khata kan thak nem theilu tuka hei zong cha te po lo tha em me chul tiang em a fai han en kol thei hi chu patai ma chu kan ni deuh tlang pui lo mani katiam ma se ka chu ngai dan ni sela ti hian hei bekang mun huan mong ani chuan khu huan mong ngo khu
กูมินออนักินลกะกันวาดเบดอนนี่ให้รานะซาอาราหินมุเทียมังไงหมออ๋อจิปุยตะคันนินเรามุเทียมังไงหมออ๋อมาเบียก็จะนะมุเทียมโดนขบะฉันจูไปกังในช่องอันเนี่ยอ๋อจิปุยตะหูตันจะบวยทักเดียวไม่เทอันเสียเทียมบอกระวังไปกังระเวลขโมส่วนนินเอาค่าดูโตเลยรีพอตัง